24. Chutichuan mihring chu a hnawt chhuak ta a, tin nunna thingkawng chu veng turin Eden huan chak lampangah chuan cherub te leh mei khandaih vil tawn zawk zawk chu a awm tir ta bawk a. Hetah Rome bung Rome bung riat Rome bung riat a ni lo, Rome bunga chang riat ka tihna Rome bunga chang riat hian chhiar leh nge. Rawng bung riat chang a. Nimahse, Pathian chuan a mi hmangaihna chu fak tlakin a lantir a. Misualte kan la nih laia kan la nih laia Hrita kan aia thih avang khan he ta kan chhiar leh ang e. Hebrai bung Hebrai bung riat chang 12. Hebrai bung riat tlang 12 kan chhiar ngei. An bawhchhiatna te zah ngai anga an sual te pawh ka hre tawh dawn si lo tiin an bawhchhiatna te an bawhchhiatna te zah ka ngai anga an sual te pawh ka hre tawh dawn si lo tiin Lalpana thu kan zah tan man in sawm sak rawh se. Awle, tunah chuan mimal fanga hmanga fakna nei turin nula malsawm tluang i sawm nghal e. Ka chhungdam tumin tawngtai sanga Lungngaia rumin thinlung fiahin A thlan thisenin a luang zawi zawi. Min tilsakna chu a ka duh e. Olive thing hnuaia a tawngtai a, ka sualna chu a chungah a ti. Ka pa he no hi min laksawn rawh rawh, mahse i thu hi a zaw se ti. A zirtir ten nan u thil sana a chhang ei tu do ral a changin hmel kual velin an man ta maw Hming lukhum rak thla an khum tir a. Olive thing hnuaia a tawngtai a, ka sualna chu a chungah a ti. Ka pa he no hi min laksawn rawh rawh, mahse i thu hi a zaw se ti. Chhandamtu chungah thil thleng zawng kha thinlung ke a lungngaihna nen a kut ke nang u hliam tirtu chu keimah ka ni aw ka sual e. Olive thing hnuaia a tawngtai a, ka sualna chu a chungah a ti. Ka pa he no hi kawng an hawng leh ta tih hmangin Pathian thu kan sawi a, zanin chu hmanhmawh lem loin Genesis atanga thupuan thleng kan sawi kan sawi dawn a ni a, mi Philippine an sawi a, an duh tawk a zanin chu a bul atanga tawp thleng sawi ngai a ni. Chuvang chuan Eden kawng an hawng leh ta tih hi vawiin ah engvang nge Eden kawng thar sak kan ni a, Eden kawng engvang a hawng leh ta nge tih hi zanah pawh sawi kan tum a ni. Bible a kan chhiar ang khan khawvelah mifing tam tak te inhialna tawp thei lo chu enge tih chuan Eden huana hnawhchhuah an vang khan an inhial nasa em em a. Mahse, zanah hian engvang nge Eden huana hnawhchhuah ngai khawpa mihring te kha an awm tih hna ni. Vawinia Eden huana pawh chhiatna awm lo se hnawhchhuah an ngai miah dawn lo tih a chiang sa em em a ni. Chu Eden huan atanga kan chhuah tawh chuan hnawhchhuah kan nih hnu khan Eden huana lut leh tur khan mihring mihrinna in theihna kan nei miah lo tih a chiang a ni. Engtinge Bible a kan chhiar tih khan cherub ten meikhai mei khan daih vir tawn zawk zawkin an veng a ni. Chumi hnua chumi huana lut leh tur chuan nang leh kei hian theihna kan nei tlat a. Chuvangin Pathian kan mamawh zia tilangtu a va ni em tih u. Chuvang chuan Pathianin chumi huan a venga a enkawl tha daih tawh a, mihring lut leh mai mai tur chuan theih mihring tan theihna pakhat mah a awm tawh lo a ni. Mahse, an kal leh a eng hi kan hmuh leh ta. Pathianin a mite A ko a mite awmpui tih Bible-ah kan hmu a, a then chu a nung chunga lak chhoh te an ni a, mahse Eden kawngkhar an hawng chuang miah lo. Chutih chuan a kal zel a, Pathianin Noah a ko a, Pathianin Noah vang chuan khawvel thiam loh chan a chantir ti tawp mai a ni. Khawvel tuia let a Noa'n kum za lawng a tuk a ni. Noa Pathian thu awih zia kha kan han ngaihtuah teh u, a van awih nasa em ka ti. Nang leh kei hi ni khat pawh Pathian thu kan awih hman lo a nia. Mahse Noa chuan Pathian thu a kum za a awih tawp mai a ni. Sawichhiatna enrelna engkim kha Noa khan a pawisa miah lo. Pathian thu a hnena lo thleng ang khan lawng a tuk hmiah hmiah mai a ni. Noa'n lawng kum za a tuk a, Noa khan kum za a tuk a, tui a let a, mihring zawng zawng, ramsa zawng zawng thih an thi vek a. Noa te pawh khawmualah Lawng atangin an chhuak a, a thlah leh zel te kha han chhui teh, a mak ka ti thin. Vawinia hian i chhui ve ngai em? No a thlah te khan Pathian thu kha an awih viau dawn maw kan tih nak laiin Pathian thu an awih aw zawng lo. Vawinia hian a mak ti u. Eden kha ti khawp a, no a deuh no avanga Pathian thu kha Pathian thu awih no avanga khawvel thiam loh chantir. Mahse no a thlah te kha han en rawh. Pathian an helsan tho tho. Babel in sang an sa a, a no a thlah te avangin tawng a lo piang ta. Tawng chi dang dang a piang leh tho tho. Vawinia hi ka ngaihtuah thin. Engvangin no te avanga van Eden kawng te kha hawng awm tak an ni a, Pathianin a hawn phah miah lo. Noa kha ka ngaihtuah thin a, a ropui awm mang e, ka a ropui ka ti mang e ka ti. Han ngaihtuah ve teh a ropui mang e Noa kha. Amah avangin khawvel thiam loh a chantir tawp mai ni. Nangmah avangin MMC thiam loh kan chak em? Ngaihtuah la, amah ka ni aw. Chutiang khawpa Pathian thu awih si khan Eden kawngkhar a hawn an a hawn sak min hawn sak thei miah lo. Mahse, a kal zela enge kan hmuh leh Pathianin Abraham a ko leh a. Abraham-a'n Pathian thu awihzia Bible-ah tam tak kan hmu a, mahse Eden kawng hawn phahna a ni miah lo. Abraham-a'n fa a nei a. Abraham-a fa leh te chu tunge? Esau-a leh Jakob-a. He mite unau hi a changa ka ngaihtuah chang phei hi chuan ka nuih hi a za ve tawp thin. Khawvel mihring hi han en ve mah teh, mak i ti ve em? A pa kha tiang khawpa Pathian thu awi. Pathian koh Pathianin nangmah avangin i thlah te chu leia van archi chhiar sen loh enge tiau vaivut tam lam hui i chhiar thei em? Chuti khawp chuan mal ka sawm ang che a ti. Chuti khawpa Pathianin mal a sawm Abrahama meuh a fate chu han ngaihtuah la. Jakob-a leh Esau-a mizia kha ka ngaihtuah thin a, aw, a pa a ropui teh reng nen, mahse an fate an ropui thei miah lo nia. Esau ramva hawng chau lutuk chu enge a nau hnenah enge tih? Chaw a thil chhum kawi khan a fa u nihna a hrat tawp mai. Ngaihtuahna chuti chung khawpa pa ropui fate chuan unau hnih chauh ni si hian an inngeih chuang miah lo. Vawinia khawvel khawvel kal dan ka ngaihtuah thin a, kan thlahtute an ropui teh reng nen mahse an pa te ropui teh reng nen an fate chu ropui tak tak a chhuak an van vang tak em ka ti. Esau thlah chu vawinia han chhui teh Pathian thu awih lam ni loin Pathian thu awih lo lam a pa duh lo zawng hnam dang nupui a nei aw ka ngaihtuah thin aw a van mak em ka ti Esau a Esau kan tih Jakob a er nunphung kha han chhui ve la a bum bo leh mak e a u hlau a hring nun hman dan zawng zawng te A lo van rapthlak tak em ka ti. Mahse an kal zel a Pathianin chutiang khawpa a koh te avang chuan Eden kawng hawn phahna pakhat mah awm chuang lo. Chutih chuan an kal zel a an thlah te Aigupta an kal a, Aigupta ah mi tam tak chhiar sen loh an ni a, Mosia'n hruai chhuak tur Mosia a pe a, Mosia chu parin parinawm tak Pathian tih mi a ni. Mi ropui tak mai a ni a, Pathian leh hmang em em chhinchhiahna tam tak a pe a. A chuti khawpa chhinchhiahna tam Mosian a hmang a, Aigupta ramah khan chi sawm meuh hmangin Aigupta rama Israel fate kha hruai chhuah an ni a. Ka ngaihtuah thin a, Pathian ropui zia Aigupta ramah chi sawmin an hmu a. An kal phei a, enge an tih ta? Tuipui sen an kai, an thleng a, Pathian an sawi che nghal. An kai an lawm leh em em a, Pathian an fak a. An kal leh Pathian an sawi che leh nghal. An kal leh Pathian an fak leh a, an hring nun kha en mar. Mahse Pathian hian a beidawng miah lo. Pathian hian beidawnna mihring lakah hian eng nge tih a hmangaihna chuan min um zui tlat a. Chutichuan Pathianin Mosia hmangin Israel mipuite a hruai chhuak a, dan a pe a. Mosian biakbuk sak dan tur zawng zawng te tlangah Pathianin a hmuh tir a, chumi hmang chuan puithiam, a dintir a. Chutichuan Israel faten chi tinrengin a kaihruai ni. Kan sawi hmaih serh tan te. Aw, mahse chung chuan kan enge chu avang chuan Eden kawng a hawn phah miah lo. Vawinia han han Bible kha han chik teh. Chutichuan Mosia chuan Israel mipuite dan hmangin a kaihruai a. Vawinia hian i chhiar ngaiin Sabbath a pe a, Sabbath chuan engvang nge Eden huan kawng an hawn theih lo? Serhtan thuthlung a pe a, Eden kawng an hawng chuang lo. Ei thiam lo hmangin Israel fate Pathian in a hruai a, Eden kawng an hawn phah miah lo. Chutichuan Pathian in engkim hmangin a fate min a hruai a, keini kan la tel lo a ni aw, Israel fate chauh a ni ka. Chutichuan nang leh kei hi kan la tel lo a, keini Mizo phei chu kan la tel lo lehzual a, mahni chu kan Mizo eng nge history an an ziah kan chhiar a, kan la naupang mak e aw ka ti a, zanin chu kan han hawn hawn kawngah khulai Central Market khu 1988 ah an lo din din tawh a ni. 1988 an din a, keini khua te hi 1900. 1197 an din chauh a ni. He hnam naupang tak kan lo ni. Vawiin ah hian han in en mah ula. He he tuna ka sawi ah hi chuanin keini zentir te kan la tel lo leh nghal a, zentir te kan lang pha dawn tan chauh a ni. Chuti chuan Israel fate Pathianin a hruai chhuah dan kha chuti khawpin Pathianin a mite a thlur bing a, engkim maiin a kaihruai a. Mahse, Eden kawng hruh hawn phahna pakhat mah kan la hmu lo. Chutichuan, Mosia thi a Josua, Josua'n a kaihruai ve a, enge an enge an ti hmasak ber? Mosia hruai dan ni loin Josua hruai dan chu a dang a. Kha tui an kan dawn khan an rah chin an rah chin apiang a kan kan phei pap pap nghal. Mahse, han en teh, Joshua leh Caleb ba kha an thi a, midang pawh an thi a ti Bible in. Mahse, enge kan hmuh ta, Israel fate kha an tha zel, Pathian thun awi zel tih kan hmu miah lo. An sual leh a. Aw, ngaihtuah teh, chuti khawpa Pathian ina a hruai Israel fate kha an van tha vei lo tak em? An sual leh a, an sual leh a, ram dangah sal an tang a, an haw leh a, sal an tang leh a. Ka ngaihtuah thin, aw, engvang nge? Chuti khawpa Pathian mi ina Pathian mi Pathianin a mite hmanga Israel mite a hnam thlan te chuti khawpa a beih pawhin engvang nge kan that zawh phawt loh le? He thu hi ka ngaihtuah chang hian a chang hi chuan mak ka ti thin. Pathian ropui zia an hmuh dan zawng zawng te an van hmu hnem em? Mahse, mihring hian han enna that phahna kan that dan hi a van rei lo tak em? Genesis atanga Malakia thleng hi han chhiar mah rawh u. Eden kawng hawn phahna pakhat mah kan hmu lo. Engvang nge Pathian a fate a kaihhruai dan hi a tam lutuk? Vawinia hian han en mah teh a va han tam em. Pathian ropui zia pawh an hmu tam na rawh e. Mahse tumah that phah an awm vek reng lo. An inthawi a bang chuang lo. Bible engtin nge tih kan chhiar ngei. Tin puithiam tin pui tin puithiam tinreng chu Kawla ni chhuak chhiara rawngbawlin sual te entik mah ah tihbo theih loh inthawina pangngai hlan foin an dik thin. Ka ngaihtuah thin a, an inthawi ni Kawla ni chhiak ni chhuak chhiarin an inthawi nan an sual a bang chuang reng reng lo. Ka ngaihtuah thin a, chuti chu chuti khawpa puithiam Pathian mithlan ten inthawina nei mah se sual tih van a ni chuang miah lo. Vawinia hian nang leh kei hian eng nge te kan mamawh ta? Eng nge vawinia kan Bible chhiar kha han han sawi dawn ila chuan kei ka duh dana ka ngaihtuah na a loh ka sawi muang chang chuan han sawi dawn ila sawi tur a tam a tam lutuk a, Lal Sawla Lala pe Pathianin mahse Sawla thlah te kha en mar Lal Dawida pe leh Lal Dawida hun a zo a, Salomona, Salomona hun a zo a, en rawh, Salomona kha Israel hnam hnih ti thentu khatiang khawpa lal fing mahse lal hausa khan Israel hnam hnih ti thentu tho tho a ni. Chuan Bible kha han chhiar han chhiar mah la, Genesis atanga Malakia thleng kha Eden kawng hawn sakna pakhat mah kan hmu lo. Chuvangin Bible ah khan eng nge le kan chhiar kha le Rome bunga chang riat kha han chhiar nun teh ang. Nimahse, Pathian chuan a mi hmangaihna chu fak tlakin a lantir a, misual te kan la nih lai hri ta kan aia thih avang khan, misual kan la nih laia hri ta kan aia thih vang khan ti. Vainia kan tan naupang a lo piang tiin kan lawm a, mahse Vainia Lal Isua kan tan a thi kan ti a, engvange a thihna chhan? Vainia a duh dana tlan kan ni a, a duh dana a remruat dana Vainia chhandam kan ni. Vainia thuthlung hlui hun zawng zawngah khan han en mah la. Engmah kha Eden kawng hawng thei pakhat mah thil reng reng kha a awm tlat lo. Serhtan thuthlung, Sabbath thuthlung ei loh thiam eng lo dan zawng zawng, thusawm pek zawng zawng kha vawiin nia Lal Isua chuan kan tan a rawn ti famkim tawh a ni. Kan tan mithlana kan tan engkim a nih zia chiang takin Lal Isua thisenin vawiin nia khian kan tan kawng hawng leh chauh a ni. Engvang nge kawng a hawn leh chauh le? Hnawh chhuah kan ni tlat a, mi hnawt chhuaktu chuan mi lak luh leh ngai ni. Vawikhat chu pakhat pa pa pakhat pakhat hian pa pakhat hian a fapa a hnawt chhuak a, mahse a fapa a hnawt hnawt chhuaktu chuan Amah vekin a koh luh leh ngai. A koh luh leh chuan si loh chuan a fapa khan a inah a fa ni mah se ro chan tur pakhat mah a nei lo ang chiah kha. Vawinia keini mihringte tam hei inhnawt chhuak an che rawh tiang te ka hre ve thin a, mahse an pa ten an ngaihdam chuan a then chuan enge ni tih chuan Vawk thih vawk te, a then chuan bawng te, a then chuan a nei nung deuh chuan sial te in an fapa te an ko leh leh thin. Chutiang bawk chuan vawiin ah hian nang leh kei hian eng nge ni min ko let tu chu tu nge pawimawh ta? Amah vek inah min ko let leh a ngai tlat a ni. Keini chu keimahni duh dan hian kan lo inko let a. Vawinia pawh hian in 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 en ve em? Kan kohhran hmang te, kan kohhran thuin a nih loh chuan a thiang loh, a theih loh kan ti tawp thin. Vawinia hian han en teh, Bible kha han chhiar mah la, Pathianin in kohhran dan hmang khan min chhandam aw zawk la, a duh dan hmang ngeiin min chhandam. Vawinia keini Mizo phei chu kan la piang lo leh zual a, Mathina ka sawi ang khan kum sang hnih khan tuna hun kal tawh kum sang hnih Lal Isua khawvela a lo kal khan keini Mizo hnahthlak te hi chu kan la awm lo hrim hrim ka ring lo deuh a, engvang nge kan la naupang lutuk a ni. Tunah pawh hi tian kum za vel kan ni a, kan da leh tan lampang tawh chu kan ni a. Aw, kan kum leh enge kan hriattianna leh kan kum, kan Mizo history a la naupang lutuk a ni. Chuvang nang leh kei hian vawiin ni ah hian Lal Isua khawvela a lo kal khan I duh dan kha a lo hmang a hmang eih lo. In kohhran duh dan pawh hi a hmang eih lo tih hi zaninah inhawn ka duh ber a ni. Chuvang chuan Lal Isua hian vawiiniah hian a duh dan ang ngei hian a thisen a nei kan ni. Lal Isua thisen lo chuan vawiiniah vankhua leh tui kan ni tlat lo. Vankhua leh tui kan luh theihna chu a thisen a ni. Amah avang a ni. Amah duh vang a duh ang taka tlan kan ni a, a duh dan ang taka thiam chan kan kan ni. Heti mai hian i hmel that leh i hmel chhiat a ni lo. Heti mai hian khawvel mi zawng zawng a huam tawh a ni. A hma chuan Israel mi hnam bikin a ko a, mahse a fapa ah chuan mi zawng zawngin a huam tawh a ni. Chuvang chuan han ngaihtuah teh, nang leh kei hian engvang nge Kawl ni chhuak chhiarin puithiam te pawh an inthawi nan sual a bo lo ti tawp Bible khan. Engvang nge vawinia Lal Isua tel lo chuan nang leh kei hian van khua leh tui kan chang thei lo tihna a ni. Kan kohhran thurin pangana a pathumna maw kan ti thin a, na keini chuan ai Bible hi an chhiar teh u, inhnial pawh lo ngai lo. Eden huanah a bawh chhe lo kan ti a, ai kan inhnialna hi a tawp thei lo. Mahse Bible in a thiam taka a sawi chu enge? Hmelma kan nih lai pawha kan ai inpetu a ti Bible ah khan. Bible ah khan engtin nge ban kan chhiar leh kha an sualna te leh atna te chu ka hreng tawh dawn si lo. Mahni chu he he hla hian min an pawl ve lutuk a. Bible changah khan a awm amaw ka tia Pirut hi ka zawt a, Pirut he hla hi eh he hei hi Bible chang min hrilh teh ka tia. Bible changah chuan ka ti chiah chuan a awm lo a, hla chuan kan neih kha maw le tia. Keimah hian he thu hian an sualna leh atna te chu ka hre reng tawh dawn si lo. An tan ka fapa thi ti. Ka dan an zawm duh chuang lo a ti chuang lo. Ei thiam lo an ei a, a ti chuang reng reng lo. Sabbath an serh a ti chuang miah lo. An tan ka fapa thi ti tawp. Thu dang reng reng hi zan inah hian Pathian in sawi lo. An sualna leh atna te chu ka hre reng tawh dawn lo ti tawp mai. Sacrament a kil lo a pawh ti chuang lo. A kil a pawh ti chuang lo. Keini salvation kan nia. Hei vawikhat chu service khami thlang ta kan awm lai sacrament ka sem a, salvation pan engah nge sacrament kha i khawih a tia. Hei chu fellowship a nih hi ka tia. A lawm lo nasa. Fellowship nih chuan nuam ang e ti u. Kohhran thurin kan nei tawh lo. Eh, kan dan eh kan thurin number chu ti zah awm tawh lo. A va han nuam em ka ti. Chuvang chuan he fellowship ina kan kalphung hi a Pathian thu ber ka ti. Vawinia pawh hian han en rawh. A hma khan han a hma pawh khan han chhiar mah la, han chhiar mah la Bible kha han chhiar mah la. E dan sawm an zawm loh avangin an bawhchhiatna te zah zah ka ngai anga ti chuang miah lo. Aw. An tan ka fapa thi ti tawp mai. Vawinia hian nang leh kei hian a fapa thisen avanga thiam chang kan ni. Chawlhnia tho leh tu nun kha an han sawi dawn a, chu chu a zanin hian ka chan a nih tlat loh avangin a rem tawh lo a. Chuvang chuan nang leh kei hian Nang leh kei zentir kan nih lai khan an kan tan a fapa thi min pe. Vainia kan sakhua kan pi leh pu te thingbul lungbul an lo biak lai khan Lal Isua hi kan tan a lo thi daih tawh. Hriattirtu kan lo nei lo mai hi lo ni. Vainia hi nang leh kei hian kan hriat chhuah hi a lo tlai mai zawk a ni. Kei kum 30 leh tiah ka hre chhuak ve chauh a. Aw, ka lo hre chhuak tlai deuh hlek a ni. Lo hre chhuak hma deuh hlek chu a tha tur. Vawiin ni ah hian han en ve pah teh. Kan lo hre chhuak tlai lutuk hi a van pawi em. Kan fel loh lai khan kan tan a fapa a lo thi daih tawh. Kan va han van nei em ka ti. Vawiin ni ah hian nang leh kei hian kan hriat kan duh chu mi zawng zawng a huam a ni. I hmelma te pawh kha Pathianin nangin lo hmelma lah mah la Pathian chuan a lo chhandam lui tawh. I biak duh loh te pawh kha Pathianin a chhandam tho tho. Khawvel mi zawng zawng hi a thisen a lei kan ni. Chu avang chuan vawiin ni ah hian nang leh kei kan vanneihna chu eng nge? Puithiam. Inthawi a ngai tawh lo. Kan van nei mang e. Israel ho hi an la van duai ka ti mang e, puithiam an la inthawi a, ran thisen ti hian an la theh dawn a nia. He hul sawp an lak a, mihring pawh an theh ang a, Bible a kan hmuh dan chuan aw. Mahse keini erawh chu vawiin nia kan van van nei e. A fapa Thlarau Thianghlim a zarah chuan vawinia nang leh kei thiam chang kan ni. Puithiam dang reng kan ngai tawh lo. Aw, amah avang chuan puithiamah min chhiar ta zawk a. Chuvang chuan nang leh kei hi zan inah mi van nei ber kan ni. I van neih zia kha han ngaihtuah thiam teh. Bible kha an chhiar teh. Genesis hi atanga Malakia thleng hian Eden kawng hawn kan hmu miah lo. Mahse, amah ngei min hawn chhuak tu ngei chuan a fapa kan tan a thi a. A fapa avang chuan nang leh kei vawinia Eden kawng luh theihna kan nei leh ta. Hlau suh, am avang chuan Eden kawng kan tan a hawng, lut luh zai awn khua vai a var ta ang ti a. Amak amak vawiin ah hian a mawi ka ti mak e. Kan pipu te hian an lo va han hmu chiang em. Chuvangin nang leh kei hian zan inah mi van nei ber kan ni. Chuvang chuan i hmelchhiat avang khan, i hmelthat avang khan a ni lo, i pian leh pian loh an avang nam zawng zawng tan keini chu kan lo huam tlem tlem lutuk deuh thin a, kan duh lo zawng te hi lut lo tur kan ngai. Mahse keini aiin an lo chang chang tha mai thei a, maw? Keini hi kan chang tha viau tur kan lo inngaih lai khan kan lo chang hniam thei ve tho a ni. Chuvang chuan zan inah hian nang leh kei hi zan inah mi zawng zawng tan a thi tih hi pawm em le? Mi zawng zawng a nih chuan nang leh kei kan tel ve. Chuvang chuan chu thisen avang chuan huaisen taka vawinia Eden kawng an hawng leh ta tih huaisen taka sawi ngam kan ni ta. Huaisen takin vawinia engvang nge kan sawi ngam? A thisen a tlan kan nih zia Bible ah chiang takin kan hmu ni. Chuan nang leh kei hi vawinia mi van nei ber kan ni ta. Hmanah chuan Israel mite chauh an van nei a, tunah chuan khawvel mi zawng zawng kan van nei ta. Chu i van neih zia chu vawinia nang leh kei hian kan inhriat hman kan hriat nawn chu kan duh em? Pathianin min hnawt chhuak a, Pathian vekin nang leh kei min la lut leh ta. Chuvang chuan kan nang leh kei tan vawinia vanram kan chang tihna a ni. Kan chan kan chanzia tilangtu chu vawinia amah faka mi hei zawng kan kal te hi kan vanneihzia khawvel hnuah kan tho lan ta a ni. Chuvangin nang leh kei hian tih tur kan nei. Thlarau Thianghlim ina min tih ang zel a, huaisen taka ke pen mai tur tur hi mi van ber kan lo ni. Chuvang chuan Eden kawng min hawn sak tu chuan i tan hian a khar leh tawh dawn lo tih hi zaninah huaisen takin i hnenah ka sawi duh a ni. Eden kawng hawn sak tu che kan Pathian hming fakin awm rawh se. Amen.